Thilmak Lawrkhawm Episode 47 na Mihring Bo Dan Mak Thilmak leh dangdai tak tak chhui chian hleih theih loh hi sawi tur a tam hle mai a. Tuna kan en tur pawh hi mihring bo dan mak leh dangdai tak chhui fiah hleih theih loh leh mak danglam tak chanchin a ni dawn a ni. Pakhatna, Sarah Jo lawngte bo dan mak. Sarah Jo lawngte bo dan mak tak mai chanchin hian ngaihdan, rindan te pawh chi hrang hrang a siam nasa hle mai a, i han bih chiang dawn teh ang. Kum 1970 pakua February ni 19 khan Hawaii thliar kar Maui bial chhungah Benjamin Kalama, Ralph Malaikini, Scott Mormon, Patrick Wosnier leh Pete Hanchett te Sergio Longte-a sangha man tura chhuak te chu hnuchhui zui ngaihna awm miah loin an bo thut mai a. Helai bialah hian an bo ni hian thlipui nasa tak a tleh thut mai a. Hei vang hian thlipuiin a nuaina lamah che sualin heng mi panga te hi an boral zui ta niin rinna a lian hle mai a. Nasa taka zawn a nih hnuah engmah an hnuchhui pui tur an hmu thei ta chuang lo va. He bona thleng chungchang hian mi beng pawh a la verh vak lo a, tuipuia sangha mantute chetsualna vanduai thlak tak pakhat ve maiah ngaih a ni. Mahse a hnu kum kawvelah chuan rin loh deuh maiin kum 1988 khan Serajo lawng keh them chu a bona bawr vel atanga KM 2000 daih a hla thliar kar te pakhatah hian hmuh a ni ta tlat mai a. Chu ai mah a mak ta zawk chu an zinga mi pakhat ruang chu an hmu chhuak tel a ni. Tha takin a ruang hi inphum a ni a, an zirchian hnuah Scott Mormon-a ruang a ni tih an hmu chhuak a ni. He thler karah hian Sarah Jo bo tirh khan zawn hna an lo thawk chiam tawh si a, hnu hma engmah an hmu bawk si lo a, engtin nge a hnu kum daihah thlan leh lawng keh them hi a rawn awm tak tih chu zawhna chhan har tak a ni ta a. Khawiah nge mi pali dangte kha an awm tak ang le? Tuin nge Scott Mormon hi phum ta ang le tih te chu Zawhna a ni ta a ni. Sarah Jo hian February ni 11 1979 khan Hannah khawlawng chawlh hmun Hawaiian thliar kar te zinga mi Maui atangin a zin kawng a zawh tan a. He lawng hi feet 17 a sei niin a engine pawh 85 horsepower a chak a ni a. Lawng te a tuipui a, tui phone hlauhawm leh thlipui hmachhawn thei tur pawhin thuam a ni lo hrim hrim lehnghal a. Amaherawh chu an chhuah ni hian Maui lui te chu a luang dam diai mai a, khua pawh a tha hle a, han chhuah vel nana boruak nuam tak a nih avangin he lawng hmanga chhuah hi a zuamawm hle ni tur a ni. An chhuah hnu rei vak lovah chuan khawm dan chu thawk leh khatah a inthlak ta thut mai a, khua chu a dur khup mai a, chhum dum te chu a rawn inthuah ta tup tup mai a. Thlipui nasa takin a tleh a, buaina an tawk chho tan ta a ni. Khua chuan ziaawm lam a pan tak thei loh avangin Vawi tam tak tuipui lo che tla tawh thin pawh ni mah se, an lawng neiin a zir miau bawk si lo va. Tanpui tur te pawh chu an mang ang hle mai a, thli tleh avang chuan an duh angin an hna an thawk thei lo a ni. Thlipui leh tui phone te chuan Serajo chu a bopui ta hmak mai a ni. Ninga chhung chu square meter sang sarih a zau tuipui leh a chhehvel chu uluk takin an zawng kual a. Sarah Jo hnu hma reng reng hmuh tur a awm lo a ni. Chu mai bakah khawi lam nge an pan tih chu an hriat loh avangin hnuchhui chu a harsa zual hle mai a. An chhungte leh thian tha te erawh chuan beidawn san phal lovin mithiamte beidawn hnuah pawh chuan sum leh pai te thawh khawmin kar thum lai mai chu zawn hna an bei leh a. Amaherawh chu beisei bo an beisei a ni mahna. Beidawnna beisei rukna nei chung siin mi panga te tan chuan a huho a, vuina buatsaihin an ruang tel lovin an vui liam ta nge nge a ni. Kum sawm dawn a liam hnu kum 1988 September ni sawm khan biologist John Newton chuan Tiongi Atoll thliar karah chuan Sarajo lawng keh them chu rin loh tak maiin a hmu chhuak a, uluk taka a chheh vel an zawn hnu chuan Sarajo chu a hmu ta a ni. Amaherawh chu a chhungah chuan eng thil mah hmuh a ni lova, a piah deuha ruang inphum tha thlap mai a hnua Scott Mormon-a ruang a ni tih an finfiah tak tih loh chu engmah dang hmuh tur a awm lova. An ruang hmuh chungah chuan paper hnawk tak tak intiang khawm ur bak chu hmuh tur a awm lo a ni. Lawng chu an enchian hnuah Outboard motor a kim lo tih an hmu chhuak a, mahse khawiah nge a awm tih erawh zawhna chhan har tak a ni thung. Engtin nge ruang hi tha taka a inphum? Kum 1974 leh 1984 chhung khan he thliar kar te hi tlawhtu an awm ve nual si a, engtin nge an hmuh loh theih? Khawiah nge khatih lai khan an awm ang le? Ngaihtuahna ti thui leh deuh mai chu ruang inphum dan kha a ni a. Chinese ho chin dan hlui leh rin dan leh mitthi ruang chunga lehkha them emaw pawisa lehkha an dah hian an thih hnu khawvel lama Hausakna te, nawmsakna te a keng telah an ngai thin a. Chutiang chiah chuan ruang kha sawngbawl a ni tlat mai a, tu emaw tak chuan a phum tih chu a chiang reng mai a ni. Tun thleng hian khang mi pali te kha khawiah nge an awm a? Scott Mormon-a ruang hi kha thliar kharah khan tunge phum tih chu tun thleng hian hriat theih a ni ta lo a ni. Pahnihna, Scientist Ettore Majorana. Scientist hming thang tak Ettore Majorana hi Italy-ah kum 1906 khan a lo piang a. A hun lai scientist te zingah pawh zah kai pawl tak niin engineer a nih bakah mathematician niin theoretical physicist a ni tel bawk a ni. The Majorana equation te leh Majorana fermions te pawh hi a hming chawia put tir an ni nghe nghe a ni. Kum 1937 khan A thil hmuh chhuah mak tak mai stable particle chungchang hi puan chhuah a ni a. A sawi dan chuan stable particle chu nature-ah a awm theih thu sawiin matter leh antimatter a awm tel bawk a. Heng thil pahnihte hi kan nitin nuna kan hman thin leh tih thin te niin chungte chu matter, Kan chenna khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng te kan hmuh theih chin tisa te hi a ni a, tin antimatter chu thil vang tak hmuh theih mai mai loh awm ve tho si a ni thung. Matter leh antimatter te hi an intawh vaih chuan energy chak tak siamin thil a ti bo daih thei a ni a ti bawk. He a thil hmuh a sawi atang hian chin hriat tur awm loin a bo zui ta vang vang mai a. Kum 1938, March ni 27 khan kum 32 a upa Etero Majorana chu thi a puan a ni ta a. A chanchin an hriat theih chin hnuhnun ber chu lawngin Palermo atangin Naples a pan thu a ni. A bo atanga kum 73 hnuah chuan a chanchin hi hriat a ni leh ta tlat mai a. Kum 2011 March thla khan Rome Attorney Office-ah chuan indopui pahnihna hun laia Ettore Majorana hmu a nih thu record a awm thu puan a ni ta mai a. Mita hmutu chuan Buenos Aires-ah Ettore hi a hmuh thu a sawi a. Hemi hnu June ni sarih 2011 khan he thu tichiang leh zual tur hian RIS Caribbeanis chuan Argentina-a mi pakhat thlalak an kawl chu en chiangin Ettore Majorana ang chiah a nih thu puangin Uluk taka zirchian niin amah ngei nia ngaih a ni ta a ni. Mak tak maiin kum 1938 a bo hma a, a thlalak a mi nen khan kum 1995 daiha lak thlalak kha kum khata lak emaw tih mai tur hian a hmel hi a danglam lo reng reng mai a, kum 20 dawn hnuah pawh A hmel a lang upa eih lo chu sawifiah vak ngaihna pawh mithiamte chuan an hre mai bik lo a ni. Majorana hmutu hian a tum hnih nan hmuh a va tum leh a, mahse mak tak maiin a lo bo leh daih tawh mai a, a awmna chin hriat a ni leh ta lo a ni. Hetia kum 20 lai a bo a, indopui pahnihna huna a rawn lang leh hlawl hian, Ngaihdan hrang hrang a siam nasa hle mai a, mi tam zawk chuan kum 20 chhung khan a thil hmuh chhuah zir chiangin a awm bo a ni ang e an ti bawk a. Eng tak nge a tih a, khawiah nge a awm tih chu Etero lo chuan tuman an hre lo ta a ni. Tin, hetia a chanchin tun hnua an hriat leh tak hnu hian a bo dan te pawh chhui zui leh chiam a ni a. Kum 1938 March thla a lawnga a chuang nia an hriat kha amah ni loin midang amah ang deuh a chuan tir ang a, amah a lawnga chuang angin a lantir nia hriatna te a rawn awm chho leh ta tlat mai bawk a ni. Tichuan amah tak chu hmun dangah a peng bo ta daih mai nia rinna a awm bawk a ni. Nobel Peace Prize lo dawng tawh Fermi chuan Ettore Majorana a bo chungchang hi ti hian a sawi ve thung a. Majorana hi mi fing tak leh thluak tha lutuk mai a ni a, bo a duh a nih chuan tu hmain kan hmu chhuak mai mai dawn lo reng reng a ni. Tun hunah pawh hun lo la awm turah pawh amah a inlar a nih ngawt loh chuan kan hmu lo tawp ang a lo ti ve tlat mai a ni. Kum 20 lai mai a bo hnua khatia a bo hmaa a hmel ang chiah a la pu thei kha eng thil nge ni ta ang le? A thil hmuh chhuah hi time machine chu a ni thei mai angem tih te thlengin Zawhna lian tak a tling ta a ni. Matter leh antimatter ah khan experiment tiin a che sual ang a, amah chu intibo telin kum 20 hnuah chuan a rawn lang leh nawlh mai em ni dawn ni ang? Enge i ngaihdan comment lamah rawn sawi rawh le. Lawrkhawm i lo thlir avangin lawmthu kan sawi a, lo subscribe in lo like la, episode thar i lo hriat zel theih nan bell hi i lo click dawn nia.